Khaile, tun tuma kan ngaihthlak ho leh tur chu TBCC a awm thin tho mai, a taka a hmuh leh a hriat dan te innawr luihna awm lem lova a rawn sawi chhuah dan hi a bul tanga tawp thleng ngaihthlak chhoh kan tum leng a, tichuan sawi zau ngai lai te pawh a lo awm a nih chuanin kan sawi zau leh tur a ngai la tha awm e. Umm, kan ngaithla chho tan nghal ang. Tunlai hianin TBCC hi sawi tam khawp mai a, i social media ah hianin i a hmasa hian an zawt ta che ila, he TBCC ah hian engtik kumah nge i awm a, eng case in nge i awm tih te kha kawngin min han hrilh hmasa teh a. Umm, 2023 kha nia Ni kum hmasa. Kha December i 17 khan ka chhuk thla maw? Ka kha damdawi vang a nia hei damdawi hi rei tak kan lo ti ve tawh a hei thang khat lian zet kan lo ti ve tawh a khami vang khan nia tlem la sawi zau deuh hlek ila hetah home pakhatah ka lut a kha kha ruih theih thil a luh thin avang khan kan in kan kan in kan ni khan ruih theih thil a lut thin a kha kha in kan dan kha an thlak ta chu kan kan nuar ta a kha Kan vain kan nuar mahse a tawpah khan pali chiah kan bang ta kha ka pali kha TBCC ah min dah thla ta maw? Khata lut kha kan nia. Ani chuan Sangni 23 ah i awm ta a, kha kha lai huna i awm lai khanin hei in lo in lo dam lo ta ula nangmah ni maw? In dam lohna te kha in chhungte duh hun hunah in hrilh thei em? Thei lo e. Ka aw chuan chu in charge an awm ta room in charge an awm ta kha khan phone an nei ta room in charge te khan kan serious deuh nih kha chuan an tul an tih chuan an hrilh a ni mai kha kha kan sawi lawk na chuan chu room khu pasarih awm ta hmeichhia nen khan chu chu hei administration hran hi awm ve ta room tih khan hruaitu hran chu nei vang khan room a kalphung pawhin an lo ta. Hruaitu fel deuh hlek an nih kha chuan tlemin a zia deuh te pawh a ni thei a, mahse an fel vak lo a, an fuh vak loh kha chuan a lo nuam lo te pawh a ni thei a, amaherawh chu ka awm ka awm ka zu awm khan ka van nei ve deuh hlek na chu khami in charge te kha a eng nge a fel ve hlauh a ni amah kha maw Sante a nia amah chu hming kha hei a veng hming tak chu ka hre lo a maw hei amah pawh khan in in dam lo in serious deuh a hetiang hei in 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 dam thei lawk lo kha chuan chhuah te pawh ka dil sak I dil sak chu ka hre lo tih zawng chu na sawi ve tho a, mahra chu a dil tak tak chu ka hre lo a, chhuah chu har thu ta a thu lo an chhuak mai mai chu a lo ta si deuh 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 chu. Chu chu ka kha ka mi kha ei duh duhin kan hrilh thei lo a ni chu berin a chhungte duh duhin hrilh thei lo a chhan chu keimah kha ei thir phum tawh ka ni ta ka kei hi maw chu chu Ka luh hma atang tawh khan hnai kha a la tan a ni ka pu pian maw kan sawi zau lawk ang a chu chu hei khami min zawhna ka chhan tumna chi tho chu ni mahse kan sawi zau lawk mai a hriat thiam theih dan turin ka khupah khan hnai kha a la deuh reng thin ta a dam deuh a mahse tikhan a rawn awm leh zel ta maw amah chu kan tui hman pawh a bawlhhlawh lutuk ta a thianghlim lo lutuk a maw chuvang chuan a rawn zual zel ta ka ke kha Chuan kar khat ka zuam atang khan tikhan a rawn zual a chuan thla khat leh chuan rekom phei kha chuan hlet a chhuah ta hmun dangah an rawn insawn thin ta maw. Chuan khami kha a vung nasa sia ka kal ka kal thei lo a mahni tur khan antibiotic kha min chhuah a reh thei si lo a na chhawk na lah kha dawh lawk a ni mai ta maw. Chuan bia a hreawm ka tih ber kha chu Biakinah te khan inkhawm awm hi chuan inkhawm kha ni khatah hian vawi khat hi chu ngei ngei ang deuh thaw kha a ni ta. Zingah leh tlaiah hian a chhunah chawhnu lam pawh an en thin ta mahse zing zing hi chu inkhawm loh te pawh kan nei thin ta. Amaherawhchu chu nitin ang kha chuan inkhawm kha zawng leh thin ta maw. Chu chu eng anga serious pawh ni mai la kei pawh ka kal thei lo tawp a nia an na lutuk kha mahse min inkhawm kha chu thulh thei lo hrim hrim ta maw. Chuan kan inkhawm ta chuan hlet kha a rawn chhuah tawh ta hmun hnih ah a rawn awm tawh ta chuan ka in ka ka inkhawm kha an na lutuk ka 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 thu thei tawh lo tur nasa sia chuan inkhawm ban kha min nghah luh tir a darkar thum vel ka inkhawm thing tlangpui ta rei ber a darkar thum chu ka inkhawm thing ta maw chuan chhuah ka dil an phal si lo a chuan a hnu khan kan kan bang tur kha. Ka kan pen tur kha a rawn chik ta zawi a ai kha ka ke tang khan maw. Chuan min dressing thin tho tan mahni pawh chuan mahse tui sam lo ni chu hei bawmah ten an dah tawp ta ka ti hei sterilize te pawh a ni lo ta an hman rua maw. Heng NS vel te chuan ten an su ve thin tho ta marawh chu hei an theih tawp ang chuan an ti thianghlim ve te pawh chu ni mai thei a mahse duhtu sam lo chu tho a tam rau pui sia hmunah maw tho nen tikhan in dressing a in dressing na hmun awm chuang si lo a tikhan a rem lai a rem lai lai in dressing kha ni mai ta chuan ka ka tikhan lehkha rawn chhuah zel sia reh thei si lo a chuan in kan ni khan ka chhungte ka hrilh thei mai ngem ka tia an mahni pawh chu sawi thin tho ta hei in kan runpui ni dawn a chuvang chuan in chhungte hnenah chhuah te pawh khatiang kha sawi a rem dawn lo a tih te an sawi thin tawh an sawi thin ta maw? Chuan inchhung te hnena sawi dun nei chuan hruaitu te in hrilh anga in charge te emaw ka tih te security te emaw senior te in hrilh anga an tia an rem tih chuan in sawi thei ang an ti thin ta amaherawh chu awmziam chuang lo ni hei hi chuan chu in kan tura tia ka hming an rawn ko khan Kaleba room ah Kaleba room ah ka awm ta keimah chu maw a hla lutuk ta a ni. In khitah in inkanna hmun duty post atanga duty post mila gate atanga kan room kha hla lutuk a kal ngainam lo hrim hrim tak atan chuan amaherawh chu ka chhungten min hmuh loh lai zawng kha min pua a mahse ka chhungten min hmuh theih dawn tan tir atanga chuan min kal luih tir a tikhan ka chhungte ka hrilh mai ka hrilh thei mai em ka tih pawh khan Hrilh ngai lo ang hei keimahni kan lo sawi anga sawi tur ang chu kan lo sawi mai ang a sawi tur pawimawh chu an ti hmel ta ti khan hei a tha tawh lutuk ania ti khan hma sawn a tin a zia mai ang tiang zawng kha min sawi sak zel ta. Kai. Duang zawng i sawi thei lo hrim hrim ta chu bawk in maw. Mak ve tiraw. Ani leh tunah tunah khanin i kan sawi zawhna kan zawh duh te chu maw i in dam lohna te maw ka serious lutuk a hei a hreawm lutuk a tin lo sawi palh ta ula in chhungte bulah khan hruaitu ten lo hre leh ta sela kut thlak emaw engtin emaw tih cheu kha an nei thin em? Chu chu aw ka ka chu keimah kha ka dam lo rei tawh sia ka sawi ka ka thiante bulah khan ka sawi mai ang ka sawi mai ang ka chhungte lo kal hunah a hria mai mai tih chuan tiin ka sawi a hei ti eng nge tih chuan an mahniin an mahniin an rem tih loh chuan i sawi chuan tikhan an rek thla nawk nawk che an an hruai thla daih mai ang che chu bakah in interview in kan ni maw ka ti ang kha an an block sak ang che an ti ta maw ekhai mak ve chutiang chuan min ti dan ania a hma mi pawh chutiang chuan sawi lo tur hian tia a sawi a an rek thla nawk an hruai thla a chuan interview te pawh an block sak ang ti maw aw ekhai a ani nachin ai sawi lappu chungchang kha mi aga racing vel chungchang kha i kha mahni khanin Khawthlang pa channel khanin i alo awm tawh te kawm na khanin la pawh ngai te kan hmang reng a a tih te kha kha te kha i i awm laiin i awm lai thil thleng te ni em kha te kha min han hrilh teh a khalai vel kha. Khami kha chu maw keimah chuan ka ding em kha chu a ni lo ta amaherawhchu Khami in dressing na tur hrim hrim chu thianghlim thei ber tur ni dik tak chuan a hmanrua te pawh chhum thianghlim leh tur ni dik tak chuan maw an pawh an process hman te pawh mahse khatiang kha ni lo ta a rem rem an dah tawp ta bawm ah ten an dah tawp ta tikhan thil dang nen hei damdawi dang nen khan a fai lo ta an kut te pawh an sil ngai chuang lo ta min dressing dawn ah maw mahse la pawh ngai hman tih te kha chu an hmang em em chuang lo ta keimah chuan amaherawh chu tho hi a rap thlak khawpin an cham a maw tikhan dressing lai tho nen tikhan in dressing na hmun a hran pahin awm si lo rem lai lai min dressing sak a a thianghlim lo dik tak chuan nih chu le chuan chu kan sawi leh lawk nga keimah pawh chu a chhunga thir awm vang a nih hi hei keini pawh hei a hming a hming kan sawi hming a Petera a ni a Zo Petera a maw te chu chupa pawh chu a banah thir an phum sak a nangmah ang chiah in hnai la a thir a chhung ami kan phawrh sak a dam nei lo man kei pawh kan phawrh sak ve mai ang che nang pawh kan phawrh sak ve mai ang che min ti e maw ding chu thi teh lo mai kei phei chu septicemia nei tawh ka nia ka thi tep a hmanah ka sang ni sak pariat ah ka tia in phawrh sak ringawt te chu a chi lo kei chu ka duh lo ka tia maw an lo phawrh sak an mahni an phawrh sak phawrh sak chu tum ta aw a chhung thir phum chu an lo phawrh sak a chu mi pakhat chu maw phawrh sak dawn ve ka duh lo ka duh lo ka ti maw keimah chuan. Aw a tih chi lo lawm ka ti ang te kha chu a va rapthlak ve. I ani leh he zawhna hi chu video dangah pawh i lo hmu tawh mai lo hre tawh mai thei a hlawmin a. I hei visiting day velah hianin thil in chah luih tir maw khatiang kha an nei thin em? Chu mai bakah i in thil chah te in hnenah a vaiin a rawn thleng thin em? Khami bawk a kan room ang zel ni ka sawi dawn chuan chu kan khami ka leba room ang bawk kha chu hriat ka hriat ve lo vang khan khatiang tak kha chu a thleng lem lo maw? Amaherawh chu compulsory ang deuh hian hei chah inremtiam hei tih hei tiang hi kan kan tla tham deuh a, entir nan hei chi kan tla tham deuh a tih ang zawng te khan an rawn sawi ta, inrem tih chuan te kan ti ang an ti ta. Chuan ei tur an thleng vel hi chu khita gate atangin tian ten emaw security ten emaw sawla ten emaw ti khan kan hmu rawh e, kan chhungten thil an lo ken chawm an lo ken kha an ken thlak rual khan kan chhuk ve ta. Chuan an check vek ta, an check lai pawh kan awm ve ta. Amaherawh chu min dil luai luai thin thung tih chu maw. Khlaia awm tawh. Mahni ho khan. Amahni duty ho in. Aw senior te leh senior te bakah security te kha ting te khan min min dil ve thin. Min dil thin a kha han phal loh chi ni lo ta maw. A nuam lo ta. Amaherawh chu khatinga chah loh in chah sak tih leh an rawn thawn thleng kim lo tih ang kha chu keimah tak chuan a thleng lo ta tak. Aw a ni leh i awm lai zan 23 ah i awm ta a, i awm lai khan i khami hmuna boral an awm ve tawh em? Umm pakhat a veng hming chu sawi lo mai la i awk hlum a awm a maw? A rawn lut reng a hrilh a ti lutuk ta in awk hlum a a chhan vel a sawi kha chu a sawi a tul kher chu lo nia hrilh a tih aw hrilh a tih chhan vel kha sawi ve nasa a chuan tlai kan tawngtai rual a hnehna kan puang tur vel kha inchhiarna a lo in a lo in lo pah a lo ti pah lo maw chu chu suicide maw an tuam hlawm deuh chawp a chuan an hruai chho a mahse pu zawm in again a zui ngai lo chu ruang hi a zui ngai lo bakah an enge buaina te pawh a kal ngai lem lo ni chu maw ni va raptlak thin ve ani le maw i awm laiin Hei a in tam hrim hrim a, mi sangkhat emaw zakua chung lampang kha in ni hrim hrim ta. In ka chu tha viau dawn lo tih ka chu chiang reng a, a tha thei bawk a. Khami i awm lai khanin ange i ei in vel kha ei in chungchang velah engmaw sawi duh i nei em? A tha lo lutuk a chuti chuti pang pang Zariat leh ti vel kan awm a, ka awm lai tak kha chuan Christmas dawn kha a ni ta, December ni 18 velah khan lut thla ta maw, Sunday 23 kha. Chu chu khu kan room tin khuan ar te kan hul ve thin ta leh huan te kan nei ve ta. Chuan hei ka ka van hian sawi leh thin ila chu ka ka leba room kha deuh bik ina chuan chu kan chuang deuh bik a niang chu ka tinge kan huan nei leh kan ar hul te kha maw ka ka Kan ei chu ke keimah kan room takah chuan hei midang senior ho te pawh sawi dan pawn kan room kha chu ei tha pawh lang deuh chu kan ni ta maw. Ve deuh in a mahse chumi chung pawh chuan a buai thlak ni chu chhungte hian in kan runpui nei hian in kan runpui kan nei hian an thil rawn ken hi an ngaihtuahin a thlawn ni si khuan sumsen ngaia kan awmna ai hian a hau tak zawk nei ni khi senior rescue chu Thlakhat pi sang tum zanga tih vel a ni ta. Khulai kha chuan a lo berah a kalna man nen expense zawng zawng sang sing dawn che a ngai deuh ziah ta mi rawn kan dawn hian maw. A chu an sawi dang khawp mai hlawm a na. A hau tak tak hun hi chutah chuan chuan chu alu ten lo ken hian kg te te rawn ken kha awm zing lo ta a bag tawp a rawn ken a ta artui ni se case tawp in tikhan dal ni te a bag in tin khan an rawn keng thin ta maw. Mahse kan hme hi a tha chu lo dal hi mi za 50 leh tih vel kan awm in ka hria ka awm lai khan ka ka chiang chiah tawh lo a chiah zat tak ka chu za leh tih chu kan tling ngei a mahse kan ei kha tha lo hei neutral ah te pawh pakhat hi hmun thum velah te khan an chep sawm leh kha tih te te kha kut phah chan ve ang vel hi niang kha tih kha kan chang ta kha tih kha ta dal te pawh Dal te pawh kha kg hnih ang vel hi Kan siam ta Jinon pawl leh cheuh ta a dal taste hi kan hre ngai lo. An tam tham ve bawk a ni. A that chu maw. Chuan an sawi thin a lawm hei a kum dawn dawn lawm tawh te chuan material te tikhan kan hmeh thin a an ti a maw. Mahse Christmas boruak dawn vel vang e ka hre lo ka ti material tiang vel em em leh ka ti changel tiang vel chu kan hmeh ka ka zu ve hmeh ve hman chiah lo maw kei chuan. A ni leh zawhna danga kal maiin khumi khami home a i awm laia hreawm i tihna deuh deuh te i nei dawn chiang sa a kan inawmna ah pawh i sawi a. Khalai vel hreawm i tihna deuh deuh na lai te kha khawngaihin a rem chuan a min a hrilh a chuan zawhna dangah kan kal dawn nia. Aw hei a hreawm lutuk a dam tha pangai tan pawn chhan chu Nipui laiin khawlum tak tak lai ka awm hman lo hlauh a ka van nei a, a hrehawm ni ang sia. Kum fa awm nasa lutuk rapthlak tuk nen maw? Ka tiang kha a ni ta. Sorkar ah hian inziak lut se ka duh chhan chu eng nge a inziah luh duh loh chhan ber a ka hrethiam thei lo maw kei chu. Chhan chu a inziak lut ta seng chuan course te pawh sorkar hnuaia Hetiang home siam te hi hetiang kum khat em em course a ni ngai lo hrim hrim ta khawiah pawh a tum thali te a ni deuh tlangpui thin ta. Course a rei bawk si a, engmah infrastructure, administration engmah hu a tha bawk si lo a, amah hi rawn kal ngai bawk si lo room ah hian maw a rawn kal ngai lo tuk a nia, vawi khat a rawn kal pawh thawktute zingah thlan chhuak an awm vangin in charge kha a rawn thlak dawn a. Ka vang khan a rawn kal chauh kha ni ka ti chauh kha nia maw a rawn kal ngai lo a, dam lo hian a hreawm em em bawk ta maw. Chuan chu khum khu ka lu tang khan kar khat vel bak ka dam lo ni ka dam hman lo ni ka lu tang khan kar khat vel hnu ka chuan ka chhuah thleng khan ka dam lo char char ka ni ka tawh na chhuak na vawi li vawi nga vel tal e ngai a kha pawh ni ka ta vawi hnih vawi thum vel in chhuak kha chuan an phal tawh mang lo ni. A ruk a han ngaihtuah a, secret a han thleng ruk kual tur a ka ngai ta ka ti che kha chuan kum chu kan nei lo hrim hrim ta chhuatah chuan tichuan matcha chu in phah vek ta fit hnih vel hi kan chang ta a zau zawng hi maw a hlawm lutuk ta kan zang ka Kan tia kan saisir a kan mu te ang kan zang tel ka in si thlap a ka mipa leh mipa ka in fawk lo chauh mai a. Tawt viau a ni awm e, sawi dan khan. An nuna tlemin a zau deuh hlek a ni mai ta. Fit in charge kum hi fit thum chu a tling ve ang ka ti ang vel kha a ni ta. Keini mipui ang kha chu fit hnih hi a tling aw le kha hnih kha thum ti ang vel hlek a ni ta maw. Fit hnih vel awr a ni ta maw? Chuan chhunah hian i ka kan rawk vek thin ta kan kum hi. Chu kan rawk a chuan kan kum na lai vel kha i kalkawng a ni vek ta. Han han thut na tur te vel engmah awm lo ta tikhan chuvang chuan mahni mutna lo phar lo phar a lo mut kha chu tikhan a rem rem ah khan mi rawn kal khan luai luai a mut mut kha a nuam chuang lo a ni chu chuvang chuan in charge kumah te hian kan a mut ve zawk hi hi an phal ve thin ta lo dam loh zual deuh hi chuan ka tah pawh khan tin mi an rawn tei suai suai te khan an khum bulah te khan hei mahni bawm hi an dah thin tak a ti an rawn ban a ti khan hei thlamuangin a mut theih loh chu dam loh hi a hrehawm lutuk a maw engkim tih ve zel a ngai sia hei mahse hetianga A duty ang vel hi chu a dam loh lutuk a chu min hrethiam ve tho ta. Chu bakah keimah kha chu chu ka nat em avang khan special mess ah min dah ta. Special mess a chuan an thawk thei nge cheng chu chu vel leh khatin thil a ti thei vel khan an hawi ta maw. Upa ho leh natna ven rawn nei deuh bik kha ti khan an dah thin ta. Ani chuan dam loh hi na hreawm ber a ni mai. Ani chuan i serious em em ta tawh. I inchhungte an phone sak lem lo chu tina mi. Kan sawi sak ang chu chu min ti thin a maw? Chu kei kei pawh kha kan medical in charge kha zo hming a ni ta amah chu maw? Ka lo i chhungte sawi dan ka lo ngaihtuah ka lo ngaihtuah pui dawn che nge i chhuak hrim hrim ang i serious em mai a min ti a. Chuan vawikhat chu an ru hnenah min an kalpui a min hmu thei vek a ni a nat zia kha min hrethiam thei vek a ni ti ber kha ka ni lo tih kha chiang a ni keimah phei ka chuan ka ke a vur a ka hei ka kal kha har lutuk maw chuan Antibiotic vawi zang ei tawh ang chi hei course thum ei tawh a a reh theih lo a kha ti medical in charge khan chuan Andrew khan antibiotic dang chaw belh kha min tum a an zawng a an zawng a hmu mai lo a chuan ka ka lo ngaihtuah ang ti khan lo chhuk leh phawt rawh se kha tia chuan medical in charge hnenah khan engtia kan tih ang hi Antibiotic course thum tih tiang lai ka ei tawh bawk sia, awmzia awm si lo a, ka tia ei leh ringawt chu dam theih bawk si lo ang kan ti te. Lungai lo la ka lo sawi pui ang che kha min ti a, chuan a hnuah khan kar hnih vel a ral tawh a, engtin nge ni dawn ka ti a chuan a hei i chhungte lam an ni tawh ang, khi lamah chuan an phal vek a, i chhungten an phal lo a nih ka ring ber ang a ti a maw medical insurance chuan khi lamah chuan an phal vek tawh a. A ti a chuan a tiang chu ni thei dawn mai chuan chu septicemia tawh ka nia e tiang pem leh hnai dam thei lo tih te chu a serious leh te pawh ka chhungte pawn an hria tiang chu ni hian chuan rawn hruai chhuak daih tawng chu ka ti a a ka hrethiam tawh bik lo khi lamah chuan an phal vek tawh a an rute pawn an phal vek tawh a mahse i chhungten an phal lo ni ka ring ber an ti a chuan ka beidawng tawh khawp mai a ka An lo sawi ngai lo kha a ni zawk a maw? Ka dressing na tur hmanrua betadine te leh lapua te leh hei gauze te khatin te an lo chah thin chauh kha a ni ta. Chu chu ka nu khan vawi thum vawi li vel an chah hnu khan ka nu khan e tiang chu a ni thei tawh lo a septicemia tawh bawk a. Khatiang hnai dam thei lo chu a ke ruh pawh a awm tawh lo a, thir a vuah thir a vuah ania kha vang khan an chhungah infection a awm ania kan lo hruai chhuak mai ang a rawn ti ta maw ka nu khan chuan hei kan kan thu a ni vek lo a khitah pu te lam an u an ru te pawh kan lo rawn veng a an ti a chuan mahse khatiang ngai chang lo khan an rawn chhuk ta tawp ta ka nu te kha min rawn hruai chhuak kha a ni ta a hma pawn ka thianpa Awm tawh khan Kuma chhan an rawn hruai chhuah min tum ta maw? Court leh khain chu pawh chu an lo hnial fi thla thak bawk a maw? Ka nu te min rawn hruai chhuah hma in a nih chu. A nih in dam loh khan Puan Duai chuan damdawi chaw ve tawp tawp chu tihna a ni maw? Ber a? An mahni remhriat dan leh than tih ang pawh min an chaw ve hmel mai a ni mai. Doctor emaw nurse rawn awm chuang lovin. Aw tumah an awm lo ka ti ang ka maw thiamna nei ang kha. A nih chuan ti leh daih ila i Zira khanin mahni khan Zira kha zuk a la khawtah khan chuan dressing tupa pakhat awm kha kha khanin enge a zirna ni mai ang chu ka tiang vel kha male attendant nursing nursing home Maw? Ka ti kha reng pui a, ka kha i awm laiin kha pa kha a awm tawh em, a thawk tawh em? Aw, medical all in charge ang a ni ka hria ka ti ang a, engtin an sawi dan chiah ka hre lo a, medical a thu ber ang kha maw? Ka ti ang kha a nia tluang zel a ni ta mah kha, aw awm tawh a awm chu maw? Aw, tlem chu thiam chu lo nei ve mai thei tho a, amaherawh chu ka ti ang a damdawi han insawh khawp leh ka ti ang tur chuan A rin tlak em em ka ring lo ka ti em tur ah chuan maw. Umm an ngaih zawk hlanin tawite an patient te enkawl dan hi an hotute hianin an enkawl dan hi inang lo deuh nge a enkawl te hianin an sawi dan inang lo hi hriatthiam har khawp mai a tunah pawh khan a rawn sawi danah khanin tlemin chhe tein an rawn danglam leh deuh hrat a. Chhan khawtlang paina a kawm an khawmi leh sa khanin khatiang khanin enge dressing thil la kha a ngai kan hmang a, dam ngaihna awm lo tiang zawng te khanin a rawn sawi te kha awm ve leh bawk a. Chuvang chuan an hotute khuanin dam lo an enkawl dan hi a inang chiah lo deuh nge a tawngtu tena an sawi dan hi a inang lo deuh tih kha ka rawn sawi lawk a nih chu. A buaithlak ber chu a felfai taka In relbawlna hi a awm lo lutuk a maw? Dik tak chuan room a thil thleng ang chu an rawn hre ve tak tak tawh lo a ni pu zawng nge te hian. A rawn kal mahni ka chuan kawmna ka chuanin i zirna kawmna ah chuan kar khatah vawi khat a rawn kal an tia. Kha kha a tak tak a ni em kha kha. Ka awm lai chuan a rawn kal ngai lo tun chu pawh a rawn kal ve pawh chu Arpu, Arpu te zingah tlan chhuak an awm avang khan in charge kha rawn down a tum a, chu in charge rawn thlak a tum a kha avang chauh rawn kal kha a nia. Chuan midang pawn a va mak ve a rawn kal ve teh tlat an ti. A rawn kal ngai lo, ka awm chhung khan chu thlan dine chan ve ang vel ka zuam ta. An rawn a rawn kal lo hrim hrim chu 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 vawikhat a rawn kal pawh chu in charge rawn thlak a tum vang chu chauh chu a rawn kal ngai lo. Tuna rawn sawi kha chu a dik hlawm viau mai a, an sawi dan pawh a inang deuh vekin ka hria. A kal ngai vak lem lo chu ang khawp mai. Ka tah khan zawh duh chu ka nih pakhat chu maw? I ekin nana rawngbawltu te lo kal dawn ta se khami home ah khan emaw youtuber te emaw rawn kal dawn ta ang se la. I a rawn kal hmain i hruaitu te ni meng chu khang ho khanin a rawn kal anga a lo zawh cheu pawn a nuam tin chhan tur ti emaw maw? Chu chu pawimawh. Khatiang vek khan an sawi lawk thin em? Khatiang khatiang chuan sawi lawk chu hei mahse tha takin ni nuin represent ve dawn nia tiang chuan an sawi a maw? Amaherawh chu sawi ngai lo tur an ngai ni ka ring a chhan chu khatiang vel kan sawi kha chuan kan a consequence kha in hrethiam mai ang tih sawi ngai lo tur an ngai pawh a ni maithei a khatiang zawng kha chuan sawi kan sawi lo hrim hrim. A nih i awm laiin kut inthlakna a thleng ve tawh hrim hrim em ka lai kha an rawn chhang leh lawk. Kut inthlakna thleng lo keimah kha kan room ah kha chuan a thleng lo a thleng chu vawi khat chu kan inkhawm bang kha an tawn thut a Musi room atang khan maw tan chuan tuma kha kha biakin chhung atanga kha tia thil thleng a ni mah khan a insum thei lo a an a beng ve deuh chu an ti maw Pu ber khan aw an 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 mahni chu chu Musi room atang kan room an rawn sawn ta room sawn hi an an inhremna ve pakhat a ni ta chuan chu Mi thar kan ni ta room in sawn hi chuan room khat ah zarual kan awm ta kha a hrehawm vel tuk a ni. Hmelhriat nei miah lo a tia bul an tan that leh kha kha kan hlau ve thin ta chu kut thlak aiah tih khan an ti deuh thin a. Kut inthlak te chu biakin ah pawhin a pawng zinga inkhawm apiang hian a pawng a kut inthlak loh tur tawngkam tha in biak hram hram tur senior te leh security te pawh an Mipui inbiakin khawngaihin tih thil tih tirin tum pawn khawngaihin tih hrang hrang tur tih ringawt chu a sawi ngun vel tuk sawi ngun chu maw. Chuan kut inthlak lo tur chu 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 a sawi ngun a. Chuvang chuan khatiang kut thlak tak kha chu ka awm lai kha chuan a thleng lo. Keimahni room ah kha chuan Kaleba room ah kha chuan maw. A ni leh a TBCC TBCC nia hei Tawngtai Bethel Camping Center a nia a hming a mawi khawp mai a. I hetia i an han luh hian Maw? Pathian thu lo fah mawlh mawlh tu cheu emaw khatia tawngtaina nena han tihpui tu cheu kha in nei em? Nge nangmahnia in lut a, tawngtai hun bi an siam a, tawngtai tawpa Bible chhiar tawp kha in tih ber tina mi? An tawngtai Bethel Camping Center hemi a hming hi ka hrethiam lo keimah chu maw chhan chu khatiang zawng khan engmah kal lo ta khua thing la ten An kal thin ta chu chu a kalpui thin a kalpui ziah thin ta Pu Zawming hian maw? Chu chu khami a thil an lo lak lai tak te a nih kha chuan inkhawm kan thulh a, a nih loh kha chuan kan inkhawm ziah ta nitin ni khatah vawi khat tal ka ti ang kha maw? Chuan biakinah hian Pathian thu a sawi ta chu pawh hei a thusawi a ngai reng hei thunung hi a ni chu a thusawi hi maw? A bak kha chu mahni Tana chak ai khawr rih tawh mai khatianga in counseling leh khatiang aw ang kha awm ngai chuang lo. Ni khatah hian vawi khat vawi thum nge vawi li vawi li ning ka hria. Zing thaw velah hian kan au rual a Zoram Pu Maisur Krista ta lal ve rawh se keini kan lo ta mipui maw khatiang khan chuan tawngtai rualna kan nei kan tawngtai ta chuan Bible kan chhiar thin bawk ta. Ka awm lai kha chuan thupuan kan chhiar a maw? Khatiang kha ni leh deuh mai a, zanah hian chawi kham hnu daih ah hian zan dar riat dar sarih tih bawr velah hian sharing neihna hun te chu hei a peih a peih an nei leh thin ta. Pariat pasarih vel ni ve thin ta. Khatiang kha ni mai ka chutiang lo chuan vawikhat kha chu Hriati a ni ka hria Hriati Keifang a mi maw Salvation nu nia chu team ang deuh in an nei ta chu chu an rawn kal ve a a ni mai a maw chuan biakin ah thu sawi a rawn an an sawi thin ta chu ni deuh mai chuti lo ah chuan a hran pa teh chiam in awm lo chuan a chang hian a rem chang deuh hian hei an mahni pawl atang hian a nem chu ka ti mai a chang hian thu rawn sawi an awm ve leh zauh thin a. Ka ti ang kha ni mai. Ka ti ang a home dang anga han eh zir tak tak ang leh khatiang councillor nena in awm chilh ang kha chu engmah a awm lo hrim hrim. Mi sawi ka hriat ah chuanin he home hi a thlawna awmna a ni ta an ti a, mahse home dang aiin sum kan seng hnem zawk an tih hi i i hre ve em kha? Tehkhinana home dangah chuan sum te kan pe ta tikhan tehkhinana hmun leh fiang a ni mai ang chu aw kan pe ta a, khatah kha chuanin a thlawn ni mahsela khang sum chawina ai chuan khami hmun TBCC an sum kan seng nem zawk tih kha an sawi ve nawk thin nih chu. Kha tak tak a ni em? Umm ye chu thil a ka rawn sawi deuh khan hau tak a til tuk a ni ka nu pawh hian. Home dang a i awm hei a sawi home ah hian hmun thum hmun li vel chu ka lawm ve tawh ta. Hei mahni duh thu vek chu a ni ta. Chu chu ha hei thla khat a sang thum zanga sang li sang ruk tih vel vel a lo ni ve ta. Amaherawhchu chu khai khan kan seng tam zawk daih thin a ti ka nu pawh hian maw. Chuan chu amah khuan Buhfai a tum a ni mai ta. BPL quota hi chuan an an nei ve ta. BPL maw? Umm buhfai mah a tha a tha kan buhfai tha lo thei khawp mai maw? Chu chu a ni mai ta. A dang zawng hi chu choka mamawh zawng zawng hi chu keimahni kan tum vek a dang hi chu a hau tak tih. Home dang a ni hau tak tak a ni chu. Monthly fee awm lohna khuan min ti hau tak ka ti zawk mai chuan maw? Chuan chu Synod Rescue te pawh Sangtum zanga te a ni ta. A kal man kha chu thuhran lo ni ta ve reng pawh ni se. An chawhmeh rawn ken kha mi pakhat ei chauh an rawn ken thei lo vang khan mes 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 in kan awm ta. Mes khatah khan 14 te tiang kha kan awm ta kha tiang kha an awm teuh ta kha vang khan Mi pakhat ei kha thei lo ta, engtiran butter ang te pawh lo chah ta ila mahni in ei thei lo ta. Kan mess awmna mi 15 tiang vel daih tur ang zel kha tiang khan a ngai zel ta thil kha hau tak zawng a tih zel a engkim kha ei leh in maw. Aw a khai ka khai nih chu. Ani ka miah khan ka zawh hmei che emaw sawi duh deuh a i neih ka ring bawk a nangmah pawn maw khatiang chungchang ka mit chhung vela i awm laia thil thleng eng maw ka zawh hmaih che awm ni chuan kha kha han sawi la chuan tawp lam kan hneih dawn e tawh. Ka sawi duh ber chu enge a chhan ber hi ka hrelo a in register a duh nawn a chhan hi in register ve se sorkar ah registered nurse te aw registered nurse te awm ve se tikha Damlo serious tak tak te pawh an awm ve thei a, a hmun a hla bawk si a, damdawi min pan zung zung a theih bawk si lo, emergency tih lah pawh ni se, kha vang khan a chinchang hria hre tak sorkar in a hriatpui chak ting te ka awm ve se, councillor te pawh awm ve se, chuan room hruaitu ah te pawh khuan addict ve tho keimahni ang ve tho khatiang a lo lo chena ve tak tak chin te kha ni loin mi fel pangai a dik ve khawp mai. Hei Pathianah piantharna tak tak nei leh khatiang ang kha a hran pahin chhawr nei se hlawh nei te pawn maw khatiang te kha a tha a administration a fel lo a infrastructure a fel lo a establishment engmah a fel lo khulai kha chu maw chuvang chuan damloin a hreawm bawk si inkhawm lah a hrulh theih bawk si lo eng a serious pawn thutna nuam awm bawk si lo a hreawm lutuk a maw chubah politics a sang sia mark tha mark mark ti tha thiam thiam leh hruaitute be thiam thiam ka ti khan nihna sang khan chhilh thei ni mai a ti khan maw. Mak reuh hle mai a. Kha mi a tlawn thiam thiam kha chu. Tlawn thiam thiam. An kai sang ve zel ti lai mat rawh. Umm. Aw eng eng emaw hei PHE lamah te PHE hei tui tui lampang enkawl tu te lamah te ti khan hei nihna eng eng emaw nih theihna tur kha chu awm ve ta. Ka ti khan hei remote control Remote control leh TV ringawt ka ti enkawl tu te bik te hian an awm ve a maw? Ka ti ka ti ringawt ni te pawh kha a a thlak hlel awm ve a ni chu remote control a duh duh a hmet kual theih ni te kha chutlai ah te chuan a mi vang khan tiang te kha a ngai a a set thlak ve lutuk a chuan tlem kan sawi leh lawk a ke inthiar kha hei sang ni 12 che sang ni 12 te ka thu tung thei tawh lo ni keimah phei chu ka khup that avang khan arthritis ka nei ta kha vang khan European type ah lo chu ka inthiar thei si lo, chuan ka chhungte khan European type ang deuh hi thutna turin an lei ta, chu chu mi rawn thawn thla thin ta. Ka ke na tawh pek kha chuan mahni kal thei loh tawhna ka lai khan khami ka a khami chair kha Inthiarna te an dah luh zel a ngai ta tikhan min puitu tur te an awm zel a ngai maw? Avang khan inthiar dawn laiin privacy awm bawk si lo ten parda kha a awm ve a ni mai ta tikhan inthiarna room toilet ah khan kan inhnawh hung tikhan room ah meizial chu kan phal si lo a toilet ah khan an awm nuai nuai a tikhan a inthiar tui thei bawk si lo maw? Puih ngaiin ka awm reng bawk sia awm lutuk a ka khulai ka chu maw? Dam lo ta ran dawn zual nih chu. Mahni thleng pawh ka sil thei lo a ni, ka tutung thei si lo a, ka ke nasa tuk ka ti khan mi puih ngai reng hian ti khan ka awm a, a hrehawm lutuk a maw dam lo a hrehawm lutuk a khulai ka chuan maw chu chu nia felfai deuh hlek a a kal ve chu ngai a ni ka ti. Hetiang chu lo chuan chu a zara ka lo ngaihtuah chu sawi mawi em chu ka hre chuang lo a, khutiang anga tam an nih si khu chuanin in pawh te tih a chep zia te an sawi tho a member awm te pawn Ah, tlem an extend na chang te hria sela mahni ngei pawn maw sum an nei tho in ka ring a. Ah, hetianga an run dawn reng a nih phei chuanin han extend se tikha kan rilru a lo awm mai mai ta a nih chu kei chuan. Chu chu nia. Amah hian amah pawh hian sum nei lo pawh ni ta teh reng se Central yma te hian kut rawn thawh ve awm hi ka ti a chuan chu Central yma hian an hmang tangkai ropui sia sum an nei ka ring a ni extend na tur te chu maw. Chuvang chuan Central yma Kets te hi a buai chak a nia aw. Sawi tha ber ka hre lo a. Hei Central Kets atang te pawh hian mi tha lo tak an awm ve nia. Rui theih thil lampanga han enge han sum dawn pawh ti lo tiang deuh te pawh maw a ka sawi pui a ni lo ka chu maw ka chu keimah ngei pawn a takin ka tawng tawh maw ka chu chuvang chuan Central yma te pawh hian an hmang tangkai a chuvang chuan an khawtlai mi hlawh vak vak a ka tia dah thlap hmeh hmeh lo khan an dah thlak te zingah hian tawng mawi lo ni lo se chhungkaw nei nei em em ta lo bai bai ve te pawh an awm a an dah thla ringawt a tikhan an ngaihtuah leh zui tawh chu an mamawh dah vawn ringawt te pawh hlu nia khutah tawh chuan maw chuvang chuan tiang thleng te khan zu bawh zui ve se an dah duh te ka tiang mi mi te kha chu ka tiang te khan a tha ka tia extend te chu a ngai maw le aw sawi tur a tam ka ti ang chuan maw a a tawp lam hlei dawn ang pawh a thil tih tur te i la ti dawn a i a tawp berah chuanin han sawi ve ngei ngei la ka duh chu Mizoram thalai te maw I tunah thangthar te pawn an chho mek a, ruihhlo ti chhin lo tura han fuih duhna te i nei dawn tih ka hria. Ti chhin lo turin kha kha Mizoram thalai a fuihna thu kha tlem a zawng. Han sawi ve hrim hrim teh ti chhin lo tur ten ai naupang zawk te ti ve khang lang ila tiang kha an sawi la chuan mai dawn nia. Kan vanduai ni kan generation hi sawmriat leh tih te khatiang sawmkaw leh tih te kha piang hi chu hei khatiang lai khan proximum kha a rawn tuar lai kha a ni ta. Pa kan ti thut mai a ka teng lai hun khan maw vun te kha pa kan ti a khuai te kan inzuk tir a ka teng khan vun ve te kha kan chak ka ti mai a pa kan ti a ka teng kha a ni a lo ni lo a maw intih pa nana kan hmang a zirtirtu ten ka ti min en hran bik a sual nih te kha pa tih nan te kan hmang a amaherawhchu Tunah chuan min ei let tawh a, kan tlan chhiat tawh hnu pawn min rawn um tawh a tikhan kan mut hmunah mumang thlengin tikhan min rawn ti buai a, kan thil tih hian kan duh lo tih hian chuvang chuan chhungte pawi sawi lo min hmangaih-tute rilru kan ti na nasa a, keimahni pawi kan sawi hi chu thuhran lo ni ta teh reng pawh ni se, mi pawi kan sawi nasat zia veng chhung Veng chhung chu thuhran ui ta se chhungkua kan tih chhiat nasat zia leh lungngaihna kan thlen nasat zia te te ka ngaihtuah leh thin a, vawiin zang nge chhungte nu te pa te ka tih tah ang tih hei lungngai ka siam ang tih te kha ka ngaihtuah thin a, chuvang chuan tunlai hian thenkhat hei ka tiang deuh mindset tawk a an neiin ka hria hei intih emaw nan leh nge Intihhlim nan emaw han tih ve zeuh tiang kha kan ching thar te pawh an tam tih zia thalai te te naupang te te sa hnih tih emaw rawn piang te pawh ka intihpahna leh intih emaw nana hman nan engmah a tlak lo a rui thei thil tih lo hi an pa zawk a dik tak chuan pahna a tiang engmah awm lo a keimahni future kan ti thim a kan ti chhe zel a chuvang chuan tih vawikhat tih chin hi A pawi lutuk a, chuvang chuan vawikhat tih tih chin hian vawi hnih hring zel a kha avang khan Tih chhin ringawt pawh hi a pawi a, chuvang chuan ti lo tawp se. Ruihtheih thil lo tel lo hian a hlim theih tih an sawi thin hi a dik a ni. Chuvang chuan eng eng emaw occasionally ang pawn ti chin lo se ka duh a. Aw thalai te hi chuvang chuan aw a that loh. Sawi tur a tam ka tih ang kha chuan a berah chuan ti ve chin kha a chin ringawt pawh kha a pawi lutuk. Awle, tikhanin kan duh tawk chho leh dawn ang a. Tichuanin tuna a rawn sawi ang khanin khu lampanga TBCC a awm ve tho a ni a. Tikhan a taka a hmuh dan leh a hriat dan te kha a rawn sawi a. An enkawla te hianin tawngkam tlem tlemin an rawn sawi danglam deuh tlat thin a. Chu chu ka rawn sawi leh lawk a. Tichuan tuna a rawn ngaih pawimawh deuh ber pakhat a rawn sawi ngun bawk a. Engatinge TBCC hi sorkarah hianin an luh loh leh tiang zawn te khanin a rawn sawi a ni. Sorkarah hian lo lut ta se la, damlo enkawltute pawh ruihthei thil lampang ti mi ni lem lo, mi pangai tak takin enkawl ta se tichuanin tichuan a ziang tih te kha a rawn sawi a, neuh neuh kha khu lampanga pawimawh turte pawh kha ama atanga a hmuh leh a hriatah khanin a rawn sawi lang a ni. Tikhanin comment section ah khan tuna kan ngaihthlak zawng zawng te kha ih kan rilru ah eng nge awm, eng nge sawi duh zawng kan neih te kha awm a nih chuan kan lo sawi leh theuh dawn nia. Umm khati zawng kha tun tuma kan en leh theih ni leh phawt rawh se.